Mizoram sorkar leh kan Chief Minister hian MZP te a pisa ngei ah, a office ngei ah dawt min hrilh a ni tih hi vawiin hian kan sawi duh a. MZP te pawhin in lo hriat thiam a ngai a, heng hi mipui hmakhua kan ngaihna vang a nia. Rodingi hi hian a hlawh hi e chutiang teh chiama a thlak hlelna tur a awm lo, a pension hlawh a lang a, e OSD kha a la ni thei reng a, Ko terminus in amah chuan nihna sang reng kha mahse tourism a chelh hian kan zavai atan tourism department in hlawkna a chan dawn avanga sorkar hian i han ruai hram hram a ni tih hi min lo hriatpui ve hi kan duh tel ve leh tlat a, eh khalaiah khan lunglei mite pawhin min lo hriatpui ve ka duh a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk chauh a, hma hun lo awm zel turah pawh Pathian malsawmna leh awmpuina te, chenchilhna te in chan zel theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk chauh a ni. Aw le, vawiin hi May ni 15 2026 a ni a. Kan hriat theuh angin tunlai chu OSD to CM chungchang a lar hle mai a. Sawi neuh neuh a tamin thil tibuaitu an awm em ni chu aw tih lam hawi zawhna pawh a tam viau a ni. Tin, chumi phenah chuan MZP lamin Chief Minister dawt sawiah an lo puh ve mek bawk. Kan Zoram politics khawvel hi a va han buai thin tak em ti rawh u. Buai lohna tura kan lo buai emaw, buaina tur awm miah lova buaina chawk chhuaktu kan awm a nih chuan chunglam thinlung an tina palh ang tih ka hlauhpui hle thin a ni. Eng pawh ni se, kan ram hruaitu lu ber dawt sawi a puhtu MZP lam thu leh hla hi ngaithla phawt teh ang. Tourism Director atana Pi Lalrodingi re-employed chungchanga MZP ten kan duh lohna thu chiang takin kan sawi a, chutah chuan Chief Minister in assurance min pein ziak meuhin hemi chungchang hi ngaihtuah nawn leh tur a nih thu a sawi a. Chumi ni vang chuan MZP ten May ni 14, 2026 ah thlenga sorkar Hun tiam kan pek pawh ngaihchan leh ni se kan ti a, chutah chuan sorkarin OSD atan a ruatna a rawn ti chhuak leh a, he kan inremna ang te leh kan kan duhna ang ngeiin sorkarin hma la dawn emaw kan tih laiin niminah Pi A Lalrodingi Tourism Director atana ruat a ni leh hi MZP chuan pawi kan ti tak zet a, Mizoram sorkar leh kan Chief Minister hian MZP te a pisa ngei ah, a office ngei ah dawt min hrilh a ni tih hi vawiin hian kan sawi duh a. Aw le khami chin kha a nia, tunah chuan CM in MZP hruaitute hnenah dawt a sawi lo. An inremna angin thil a ti zawk tih thu hi WhatsApp khawlaiah ka chhar nawlh mai a, tin social media hrang hrangah thehdarh a ni bawk a. Hei hi thurin tlak tak niin a lang bawk. Chuvangin kan channel chuan chhiar tlakah a ngai a, kan chhiar dawn a ni. Awle, i lo ngaithla ang u. OSD to CM PR Lalrodingi, Tourism Department Director mawhphurhna chelh tura tih chungchanga sorkar order hmasa chu MZP lam ten an sawisel avangin inrem taka an kal theih nan tiin Chief Minister Pu Lalduhawma hian MZP OB te hi an adviser Pu F Lalni Enga telin May ni 13 khan meeting a neihpui a, Minister Pu Tetea'n a telpui bawk a. An sawi ho dan chuan PR Lalrodingi appointment hmasa kha supersede in OSD to CM a nihna appointment order hi siam hmasak phawt ni se. CM hian mi tu pawh OSD ah a appoint thei avangin MZP lam chuan sawi tur a nei lo a, Chief Minister thu a ni a ti a ni. Chief Minister hian mi tu pawh pension an ni emaw chutiang khatiang pawh lo ni ta se a duh apianga kha appoint theihna a nei tihna a ni hmel a. Chumi ni vang chuan MZP lam pawh hian hemi chungchangah kher hi chuan sawi tur an nei lo a nih hmel. Chief Minister thu thu a ni. Tihna ang tluk a ni e. Awle, ngaithla chhunzawm ang. Chumi hnuah Tourism Director hna chu additional charge anga thawk turin a hranpa a order siam leh zawk ni se. Chu order tharah chuan a hmaa Joint Director hi a qualify hma chuan tih kha telh tawh lovin until further order tih ni zawk se an ti a. An meeting thu hi a detail a dah lovin Sorkarin a ennawn leh tur thu a ziah mai hi a tawk e, an ti a. Chumi ang chuan ennawn a ni tur thu hi Chief Minister hian letterhead hmangin a ziak a, ti ni a. Chief Minister-in letterhead hmanga a thu ziah hi a screen-ah khan kan rawn ti lang a ni tih kha kan sawi leh lawk ang e. An inremna ang tak hian appointment order chu siam that a ni a. Nimahsela, CM in dawt min hrilh tih ang zawngin thu a lo darh zui ta mai a. An inremna ang thlapa CM in letter head a lehkha a ziak pawh a leak out ta a ni. Sorkar hna post thenkhat hi fill up loa rei tak a awm hian chu department a officer thenkhat superannuation pension a an han chhuah khan an post kalsan tak rawn luah nghaltu tur chu an awm mai ta thin lova. Project tam tak hi ni hnih khat lek pawh chawlhsan chi loh ni tina vil zui reng ngai, hun tiam chhunga thawh zawh ngai te an ni a. Chutiang project pawimawh thawktu department officer post a ruaka awm tir khan nasa takin ram hmasawnna hnathawh a ti thuanawp thei a. Awle, tawi teng kan sawi ve lawk ange. Department pakhata an hotu lu ber awm loh pawizia chu kei aiin in hre zawk awm e. File pending a awm hian hun a ti khawtlai thin a. Kan rama officer lian te pawimawh zia hi a party ang zawng ni lovin, politics ang zawng pawh a la lovin, Ram hmasawnna thuanawp tura hi i phal lo zawk teh ang u. Thil hre tak tak, thiam tak tak in awm ngei ang. Mahse, Tourism Department in a sawt phah dawn si loh chuan sawisel vak vak hian awmzia nei lo tih pawh hi i hre tlang teh ang u. An hming sign vawikhat pawh hi ram tana hlutzia hrethiam vek tu kan nih kha. Awle, ngaithla leh ang. Chuvang chuan Superannuation Pension-a an kalsan post hnawhkhah nghaltu tur an awm loh chang chuan Department lamin re-employ an dil thin a, tute emaw duhsak bik vang ni lovin an hnathawh a thuanawp loh nana an tih a ni thin. Chutianga re-employ an dil te chu public interest tak tak a nih chuan sorkar pawhin a lo remti thin a, loh theih loh thil a ni zawk mah a ni. Re-employ a thatna chu an hlawh a tlem a, extension of service ai chuan sorkar tan senso a tlem zawk hle a, tu promotion mah kha a dal bawk si lova, a tuartu an awm lem lo a ni. Tunah pawh Mizoram sorkar hian chutianga re-employ chu 60 a nei mek a, PR Lalrodingi chungchanga rawih nawn bik liau liau a ni tia han sawi pawh hi a dik hmel loh. MZP-in midang re-employ mek te chungchangah engmah sawi si lova mi pakhat an han thlur bing tlat mai pawh hi a mak danglam ve khawp mai. Tin, Department thenkhat Director post hi Cadre post ni lovin Departmental Promotion hmanga hnawhkhat tur an ni hlawm a. An han ruah changa a hnuaia mi hnawhkhah nghal theih an awm lo chang hian Service danga miten Deputation-a an rawn luah te hi an hlau thin a. Sorkar hnathawkte inkarah service rivalry a nasat avangin sorkar tan pawh fimkhur hi a ngai hle thin. Anmahni post theuh humhim sak hi a fuh ber zel a, a tul changa charge han lak tir mai te pawh a thleng thin reng a ni. Anmahni post theuh humhim sak hi a fuh ber zel a, a tul changa charge han lak tir mai te pawh a thleng thin reng a ni, a ti a ni. Awle, khami chin kha a ni a. Kan hriat angin kha re-employ chungchangah khan mi 60 lai an awm tih a rawn sawi ta chat mai a. Chung ho chu zirlai hruaitute hian dodal si lovin engati nge PR Lalrodingi re-employ hi an dodal bikna chhan hi hriat a chak awm hle mai a. Thlei bik neia thil tih awm lo hram se a then a ruah sur tir a, thenkhat a ruah sur tir loh te hi thil awm thei a ni a. Thalai rilru thianghlim zawk nih theih a va pawimawh tak em? Tin, kan ngaihthlak tak ang khan an meeting thu hi detail a dah lovin sorkarin en nawn a nih tur thu ziah mai hi a tawk e an ti a nih kha. Chungte avang chuan letter head hmangin CM hian a ziak ta a ni. Chutianga an inremna ang taka appointment order siam that a nih reng laia CM in dawt min hrilh tih zawnga thu an theh darh ta chiam mai hi eng nge awmzia hriatthiam a har hle bawk. MZP te zai ngai tak leh kher takin CM hi a kal a nih a rinawm a. Chuti chung chung chuan rem leh rem lovin dawt sawi a inpuhna a awm tihna nge ni ta ang? Kei zawng ka hrethiam ve chiah lo a ni. Hetiang issue thilah hian politics thianghlim lo hi a inrawlh palh a hlauhawm ka ti a. Inrawlh lo hram se Zirlai pawl hruaitu an nih ang takin Pathian ṭih chunga kan ram tana rawngbâwl hi a va pawimawh tak em! Nakin lawka kan ram hruaitu turte pawh an ni thei a. Chuvangin politics thianghlim lo hi ṭhalai zawkte hian kan play palh a hlauhawm ka ti hle a ni. Aw le eng pawh ni se, Pi Rodingi re-employ chungchang hi Health Minister Pi Rinpuii pawhin chiang takin a sawifiah tawh bawk a. Chu chu i lo ngaithla leh phawt teh ang. In lo hriat ve lawk atana ka duh chu hei zirlai hruaitu te an awm a. Pi Rodingi rawih nawn chungchang hi ih englo ah hian a lo lang nasa em em a, helaiah hian Pi Rodingi service hi kan mamawh ngawih ngawih avanga sawrkhar hian ruai nawn kan ni a. Pi Rodingi hi ih tourism changa NEC a lo awm a ni a, funding pawh chhuah tur te a hre nasa em em a, nasa takin tourism ka lak lai pawh khan min puitu a ni a, Tete pawh hi a pui nasa a. Chutah chuan Pi Rodingi hi a pension chuan anmahni ih Directorate atang khan tumah Director la kai phak an awm bawk si lo a, chuvang chuanin a remchang thei ang ber tur ngaihtuahin cheng singthum leh sanga lek hlawh turin ih Pi Rodingi hian la chelh rih sela, tourism ah hmalakna tam tak ama hriatpui leh amah ina a lo tih avanga kan hlawhtlinna te lo awm a, la ti leh se tih kha sawrkhar duh dan a nih avangin kha kan han ti a ni a. MZP te pawhin in lo hriatthiam a ngai a, heng hi mipui hmakhua kan ngaihna vang a nia. Rodingi hi hian a hlawh hi ih chutiang teh chiama a thlak hlelna tur a awm lo, a pension hlawh a lang a, ih OSD kha a la ni thei reng a, ko terminus in amah chuan nihna sang reng kha mahse tourism a chelh hian kan zavai atan tourism department in hlawkna a chan dawn avanga sawrkhar hian ih han ruai hram hram a ni tih hi min lo hriatpui ve hi kan duh tel ve leh tlat a, eh khalaiah khan lunglei mite pawhin min lo hriatpui ve ka duh a ni. Awle, a chiang fek fawk hle mai ti rawh u. Heti chung pawha lehlam kan la hawisan a nih ngat chuan kan dik lo zawkah ka ngai e. Kan ram hruaitute hian politics ramhluizia thinlung kha an pu ve tawh lo. An sawi ang hian an awm a. Dik takin thil an ti a, an tum bawk a ni. Ral khat atanga rinthua lo per ve chiam chiam ho hian an hun laia an kal dan ang khan thil an ti ve tawh lo va, khang ho kha an paih vek tawh tih hi hria ila. Awle, eng pawh ni se ruah sur bur bur atanga rawn au kan ni a, tlemin thawm a lo awm deuh a ni maithei e, in mi hriat thiamna kan ngen a ni. Kan sawi zel duh a chu Pi Rodingi tan hlei hlei te hian a zahthlak ngawtin ka ring. A chanah hian han indah ve chhin teh u. A pension tawh a, a thiamna leh a theihna kan ram hruaitu ten an duhin tha an ti a. A chhuah mai loh nan dan angin thil an ti tihna a ni a. Chu chu tlawng ngaihchhuah tak meuh meuhin Pi Rodingi pawh hian kan ram tan a inpe mai zawk a ni tih lam kha kan ngaihtuah pui zawk tur a ni lo maw aw? E khai, hetiang boruak nek nek karah zawng ka peih lo mai ange. NGO lamin min duh lo a nih hi tiin bang ta daih mai sila, tunge tuar ang? Kan ram hmasawnna in a tuar dawn a, chu chu nang leh kei atan vek a ni. Hmasawnna kan duh a, thil dik lo leh fel lo a awmin kan mang a ang a, kan ram hruaituten theihtawp an chhuah mek a nih lai hian Israel fate thlalera an vahvaih laia Mosia laka lungawi lohna lo zawng ve reng thin te ang kha kan awm mek bawk a. Phun nawi ho te chan kha kan chhut nawn fo pawh a tha awm e. Eng pawh ni se kan ram hian mi dik hnam dang te lak atanga hmasawnna pachhuak thiam a mamawh. Mi thiam na zawng hian an ti thei vek kher lovin ka ring. Pi Rodingi hi a thiamna mai piah lamah talent nei tha tak a ni tih hi sorkar hian a hmu thiam a ni ngei ang le. Politics avanga kan moral tichhe vek tute hian tihchhiat belh zel an la chak thin hle mai ti rawh u. Ram hi an lo va hmangaih lo tak em ka ti thin. Engineer i rawn zawh khan engtin nge hna i rawn thawh tan chhoh dan te, khawiah nge i thawh hmasak tih te pawh ka min han hrilh leh ta che. Ka rawn zo kha hei kan lo chhuak ta nawk kha ni tha, result kha kan rawn nei nghal lem lo a, kha tih chhung khan Lunglei Polytechnic ah khan ka zirtir a, thla hnih thla thum vel tichuan kan result te a lo chhuak a, chuan Power and Electricity Department ah khan kan lut ve leh deuh phawt a, chumi hnuah chuan Industries Department ah Technical Officer Electronics tih kha a post an lo siam thar kha a mi hmasa ber tur khan ka zuk luah leh ta, chutiang chuan chu chu 91 ah a nih chu maw. Lawmawm hle mai chu engkimah khan maw titi ang i zirna ah te pawh a hmasa ber kha i rawn ni ta zel a, Mizo hmeichhia te tan kawng hawngtu leh entawn tlak tak mai kha i lo ni a, chhuanawm i chhuanawm hle mai. A ni leh tichuanin industries ah i thawk ta a, NEC a i luh chhoh dan kha min han hrilh leh phawt la, chuan chumi dawtah chuan NEC i functions te pawh kha han sawi chho dawn ila. NEC ka luh hma kan sawi lawk ang a maw, 91 ah chuan industries ah chuan ka awm ta a, tichuan IT lam hi ka khawih ta a ni. Tichuan IT kha kan la hre lo khawp mai a, chutih lai chuan kan office ah leh SCERT ah chauh khan computer la awm a ni. Tichuan computer pahnih awm te kha college hrang hrangah kan keng kual a, min computer la hmu si lo kha tikhan kan hrilh a, hei computer hei hi a chuti khati chu nia kan tia tikhan computer ina a hnathawh theih te khatiang kha college ah hrang hrangah Saiha te kan va kal a tikhan kan then kan then a. Chumi bakah chuan electronics a hemi entrepreneurship lampang te kha promote dana kha ka hna ber a kha a ni ta. Tichuan ka then ka then a, tichuanin ih engloah chutih lai chuan Centre for Electronics Design and Technology of India tih CEDTI hi awm thin a ni. Imphal ah khian a awm a, chuan Mizo thalai te hi kan han thawn thin a ni chu short course training in. Tichuan Imphal buai lai kha ni bawk sia Bomb te kha pawh a ka ti khan an nu leh pa te hei mobile la awm si lo an nu leh pa ten mang ang a keimah hi min rawn be luai luai thin a an fa ten him leh him loh te khatiang ang khan mahse chutah chuan kan sawi duh lawk chu khami Imphal ami kan lo thawn ho kha an rawn chhuak tha em em a hei tunah pawh BSNL a Mizoram a a backbone ber te hi khang a kan students te khan rawn ni ta tin tuna Lunglei hi in ni lit a ma chhungi te ang te hi khang lai kan lo sponsor te khan lo ni ta te khan kan tih hmasak ho kha that deuh khan an rawn chhuak a chuvang chuan hemi center hi deal ve ang u kha ka ti ta ka pu te khan an hrethiam lutuk vak lo a ka tih lai khan IT kha chu a min in subject kha nia kan pu te thluak ah khan a lut duh vak lo a mahse tin tin awm ni kan tia kan deal ve ta mak deuh maiin Aizawl center tur kha min rawn pe ve ta chutih lai chuan India ramah hian pariat chauh a awm a. State ina awm ang kha la ni lo a maw chuan a har khawp mai dil hmu bawk a, chuta va kal tur khan ka dil pawh ni lo khan deputation khan tih luihna deuhin ka va chhuak a centre in charge ka va ni ta, chumi hnuah DOACC an thlak a tunah phei chuan nilit an lo ti ta, chutah chuan sanghnih pakhat atanga sanghnih paruk ka va awm a kum nga ka va chhuak a maw chutih lai chuan call centre training te ah an phen nasa mai a. Buaina mai lo, 24 hours kan thawk emaw tih tur a ni mai a chang chuan tin nurse ho hi IT training tlem kan pe a tichuan India rama hospital lian ho ah hian nurse kan supply bawk a. Khatih lai khan manpower eng nge job kha kan create nasa ve lutuk a nih chu khan keipawh khan hei ka nuam ti zawng tak mai kha lo ni ta. A belkhawm kha ni ta se mi zaruk chuang kha chu hna kan kan hmuh sak a ni chu call center ah te nurse ho pawh kha sawmriat dawn lai kha kan lo thawn hman a maw chuan ka lo kir leh ta department ah tichuan sanghnih leh paruk atanga ah 20 15 thleng kha Directorate ah khan thu leh a, 2015 ah khan Lunglei ah GM in thlasawm ka rawn awm a, chumi hnuah ka let leh a, Aizawl GM ah ka awm leh ta. DIC a han awm kha a rin ai khan hei a hmaah hna lo thawk tawk tawk nih chuan ih ka duh ka induh khawp lo ta tichuan Ka en ka en mai mai khan deputation na tur kha lo awm a, kan apply ve chhin ka ti a. Tichuan ka apply ta reng a lan ngawih hnu khan UPSC a interview turin min rawn ko ta. Hetia ka duh atia kal ngawt kha ni lo a, UPSC pal tlang a ngai a maw? Kha vang khan mi te pawh hian an lo peih vak lo nge ni a ka hre tawh bik lo chuan UPSC khan Ka tlin pawh kha ka ring lo a, dik tak chuan hei IAS te leh tiang ang te kan lo ngaisang lutuk ta, khatiang te interview na ah chutah pawh kan experience tawh leh khatiang zawng zawng base a ah eng nge lo fit anga ngaih tawh kha ka huphurh khawp mai a, ka interview lo daih dawn a ni ka ti a, mahse ah. Chu ka mizia kha kan ti ve chhin hrim hrim tih ang chi kha ka ni vang khan ka zuk tia ka beisei phak lovin ka rawn tling ta. Chuan tuna ka post hi chu advisor banking industry tourism a ni ta. Sector hrang hrang kan awmah khan industry leh tourism kha notice pumpui ang kha ka chanpual a ni ta ni chu. Aw le, khami chin kha tun tum atana kan tih theih chu lo ni leh phawt teh se. Comment section lamah inhmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka ngen a ni. Tin, min la subscribe lo pawh khan khawngaih takin min lo subscribe zel turin inkhawngaihna, intanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.